Lampang deuh ah in savawm awh chanchin kha han kha khan tawp an khar chho dawn engtik kum nge khawi lam in neih nge tih te kha duh tur te nge kum kha kan kan chhut lawk ang e sanghnih leh sawm leh pakhat sanghnih sawm pahnih a nih chu velin khutah telpui kam a nia sathang hi kan kam teuh a chuan duhtuk in nih kha khan Pu Liankima Bimalsawma ihh kei Mapak Zidinga Mafaka te chhung kha hei innu tani hi riak tel bawk a ni. Kha kha ih sathang kha kan kam teuh a Pu Liankima vauah hian a helna kha a kal ziah i kam ang u ka tia kan kam ta thang hlui deuh tawh rawp deuh tawh hian chuan in nu te thlamah hian kan riak khawm a tui kha kan thang kan tui khur kha hla deuh mai hi nia chumi kalkawng chu Ruah hlo tho lai mi aw July thla ania chumi te vaimim kha ei ziah bawk a savawm khan a tia kha mahse savawm awk tur kha ka inngai lo a ni chuan zanah khan kan mut a zan khat chu kan kam kar leh hian a nia thawm ri hul hul hi ka hre a thina dar kan en a. Zan dar khat leh dar hnih inkar hi nia a ri leh hul thin a zingah ka sawi a bar an khawn lem lo a kan va en ta lem lo a zanah khan tui chawi turin thim hmul liang thim rau upain liang thim rau tun hma kan tih ang deuh unau hmel haih tih ang velah khan dawnah khan an dar pen nen kan kal phei tham tham a tui kha. Bual pah tur en a ni. Bual pah nghal hian ka tui kan chawi thin a. Telpui lui a ni maw? Aw chuan Duata hi tleirawl te hi kal hmasa ber a a dawtah Mafaka a ni lo Mafaka kal hmasa ber a dawtah Duata a dawtah kei Sawma a tiang khan a hnung lamah khan an la awm bawk a chuan. Kan thang kha kan thleng a kan hawi thla kha a hum leh dai zawng zawng lo dar vek a a ngul a tliak bawk a a kan thang khu eng emaw ni awk a a ngul a tal tliak daih a chhuak daih mai ka ti a khawmaw khawmaw an ti an rawn dak hang hang a eng nge ni awk teh reng ka zu chian teh ang ka ti kawng thang pit sawmhnih. Vel hi niang kan awmna atang chuan kawng atang khan maw chuan ka pen thla hman tawh a mahse team ah khan ngawi rawh la kal ringawt chu a ngula pu bawk si eng emaw te pawh a ni thei a ti zo chiah kha a bulah khan puk a lo awm a. A puk ah khan tawm lo niin savawm kha rawn chhuak a rawn ding ta u u mai sawma khan a savawm savawm a tia ka zuk dak kha lo kal u u a ti kha veleh khan kima khan tlan chhiang a ti chuan khatia tlan chhiang a tih kha leh tlan an rual ta sia a fapa hlau lutuk tleirawl te khan a plastic ken lai kha savawm chungah bulah khan a zu paih thla ringawt. Pek a kha ve leh hian savawm hian ho ta tak tak mai kan tlan chhe Chumi ta hlau plastic aw hlau pah fawm nena awk kan zu thawng bawk nen khan kha kha kan tlan chhe ta kei phei chu ka in fit lo nen towel hi ka veng a chu duat a hlau lutuk khan. Kawng thlangah te min lam thla a, kan hawi let hlek khan dar dar a ti zel si a, chuan Kima kha leh khi dinga khi an hlau chuak nen ka hria berin chuan thlam kan thleng phei a, thlam chungah awm tur a ti a Kima khan aw aw zan thim tirh a chuan tani te ho hi lawn pui a thlam chungah khan. Chuan Sawma nen hian a la tang em i va fih ang kan tia. Kan va kal phei dek dek a, a hmun chu kan thleng lo lutuk a, mahse kan thang kamna khan a kuk dum dum a, e la tang talh mai kan ti kan let phei leh a. Sawma khan u nghak silai awm se kap ngam ang em a ti a, ngam a ti a, nang i ngam em? Ngam a ti a, mahse Kima te khan an hlau a ro kha lo rel a. Ah zan ina kan thah loh chuan thla mai tumah kan riak lo ang te kha niin ka hria chuan ni te ho thlam chungah khan lawn pui a chuan kan chhakah hian pu huna silai keng hi a awm a kan thlangah pu Rosiama a awm bawk a silai keng kha i pun ang u tiang ringawt chuan kan inthat thei lo ang kan ti a pu huna kha. Kau tur khan Dinga leh Duata khan kal a, keini kha Sawma nen ih U Siama te pun tur khan kan zu kal a kan thlang bawk kha. Chuan an kal ta ka thlang leh khan Pu Chhuana hi a awm a, a ka zu pun ve nge helaiah hnai te ah a ni chauh tia kima te kha chu lo hlau a. Dik tak chuan an hlauh dan kha kei pawh ka hlau tho, hlau tak ka nia, ka bang chuang lo, an ni aia ka hlauh lohna pawh ka hre chuang lo mahse khatiang em em kha chuan ih ka thinlungah chuan a awm lo a, mahse a seh nih kha chu ka chak chuang miah lo a, savawm nana la hmel hriat lutuk lo bawk nen ih thanga awk a chhuak. La tang mai mai kha a ni bawk sia tin kan thang kha a rinawm vak lo a cable clutch cable wire zai hnih a hlui tawh tui ek deuh tawh kam kha kan nia mahse a tan dan kha a ngul hi a ler ah leh a laklawh ah kan thlung a khatah khan a ler chan ve a a tal tliak a a hnuai kha a tal tliak leh a a bawr khan a hnuk avang khan a hnuk thui theih loh avang khan. Thang hrui lian pui ah hian a intan vel ta maw chu chu pu huna te khan an ko kal ta pu siama te ho kha pu chhuana kha ka zu nghak a pu huna khan a chetsual ta palh te pawh a lo awm a mau fei tal kha zum ula min lo veng ulangin ka kap ange a ti a chuan an kal phei ta. Mahse pu huna te chu pasal tha an nia an huaisen an thinlung khan hlauhna an nei lo keini te chu ni la keini ho ringawt te chu na kap dawn pawh ni la an phal lo ang a ngam pawh kan ih ka ngam ti mai la kan ngam tak tak lo mai thei ni an ti zam khaw lo aw kan ngam tak tak pawh ka ring lo chu kan hlauh dan kha maw thlam chunga awm chu a him ta riau a hre deuh ta hre deuh a niang thlam chunga hmeichhe chu dah vek Anmahni chawpin. Aw, anmahni chawpin. Keini te chu kan thleng. I lawm ven phal lo mi? Phal lo pawh ni lovin chu midang koh a ngaih avang khan kan liam a. Kan hlauh loh vang pawh ni lo. A tulna vang a ni maw? Aw, a tulna vang ringawt khan kan hlau ve tho. Zana, zana mawi in kah. Chu chu i thlam kan thlen te chuan a thim phei a ni tawh a. Zan thimah kan haw zia maw? Kan tui chawi kha. Chuan khami kha ih. Englo khami kan han phei pawh kha thlam atang khan a huk kha telpui hi khawk rum rum zel bawk sia ah savawm mi zia kha kan hre lutuk lo bawk nen kan naupang tlang a ti mai ang kei kha a upa ber ka nia. Nupui ka la nei lo a, Kima te chuan nupui an nei tawh a, mahse an la naupang ve a, hei hlauh pawh kha a awm ve tho hmanrua engmah kan nei lo a, a chhuak zankhua aw ang lo ania aw kha kha kan hlauh dan kha dik tak chuan a ni deuh ber ang. Kan thau man a ni deuh ber aw bakah aw ih zan thim a ni zui bawk nen khan kan hlau kawl bawk si lo e chuan pu huna khan a kah dawn khan keini kha kan chho ve a chu mau fei kha an keng far mai a pu huna khan an kap dawn a a lu a kah tum kha a kun tlat a. A awhna kha seh chah tumin tin a puan a seh mawlh mawlh a savawm chu chu lawm savawm kha zuam mai mai chi a ni lo tih ka hriatna chu hunah khan a lu a kah theih loh a a mit kah chhiat a hlauhawm si a. A kawng chung chiah a hnungzang pui ruh tliak tur pawn kah ka tum anga lo en ngun ulangin kan kap ange a ti a. Chuan hollow point khan a zu kap ta a kap fuh bawk a a hnungzang ruh hemi a kawng lawk chhak a hnungzang ruh chiah chiah hian a ruh pui kha verh tlang pawp a ni. A awp rawk a vawikhat kha chu. Mahse na nei lo ang chiah hian a rawn tho leh a mahse an tal dawn a a ruhpui hnungzang ruhpui tliak na nana chu rei kha ding thei lo a a awp thla leh a chuan u Siama khan a kap zui leh ta lu ah khan chuan vawi khat kha an kap nawn leh a lu ah chuti chung pawh chuan thawh kha a la tum a la tum a ni chuan kan en reng a. Pu Chhuana khan a tho thei tawh lo a che a lak che thei nge thei lo ka zu hnaih deuh ang ka zu khawh ang e tia mau phei khan a zu khawh a a la zu khawh thelh leh nghal a keini a dawih deuh te phei kha chuan e a kah tawh hnu pawh a hnaih pawh kan hnaih tha ngam hleinem a leh sum engzat vel nge ka sum nga zet a nia. Ih ka sum hi pate kan ni na mahse bualpuia chuan a sum lian pawl ka nia ih pu huna a kap tu taka chu palian theu tho a nia kan sum a intiat chiah kan sum nga ania tam tak chuan sum nga leh zung thum zung li vel te ania chuan pu chhuana chuan a che thei tawh lo aniang a tia khawh zawh chuan a zu kal hnai rawk rawk a. A hmulah hian a zu pawt chhin a tin an pawt nghing a mahse rei kha chu dam lo a tia a thu uih uih kha a thi zui mai a maw kha kha a nia kan hlau khawp mai tin aw ram vah han sawi tak ah chuan maw ramhnuai kal han sawi tak ah chuan thil pakhat ka sawi duh pakhat chu ih kan sawi kai ta zel a tunlai thil a. Hei kan vengah hian insakna dawng kan tam a ni. Hei hi ka sawi duh ka neih chu in hmakhuana kan nei lo niin ka hria. Tam tak chu tam tak chu an nei ang a in hi sorkar puihna hian sak kan tum tlangpui a mahnia tumna hi kan nei lo a kan nu leh pa te leh kan rual u te kha chuan an ei te a inhrek a sum leh pai an neih ang ang te khan hmang a chu chu ka sawi duh nachhan chu kan in khi a chhe em em a kan in dan tir chuan di in a chung di a bang dap a chhuat dap a bang a ban thing tuai a ni kha kha a chung rangva ka it a ka tuak dan pakhat kan sawi leh mai mai ang a an chiri kha kan veng an rawn la thin a ka thianpa nen kan zawng nitin hian kan zawng a nikhatah zaruk man te zasarih zariat man te kan hmuh tamin a chang chuan zahnih man lek hmuh chang pawh kan nei a ka hmuh tam apiang khan zariat man ka hmuh chuan zali ka dah tha a chuan. Ka dah tha zel a rangva bandel chanve man a daih kha chuan in kha sak pawh ka la tin tuah pha lo rangva bandel chanve man a tlin kha chuan sumo a rawn kal tawh bawk a ka thawn a chuan min rawn lei a kan zawng leh a bandel chanve man a daih kha chuan ka thawn leh zel a an chiri ih zep thuam lo kan rah kan inchung rangva khi chu an chiri ka zawn a ka tuak ngah vek a ni. I tum mai maw nih chu rilru i nei a i taima bawk ang chiri khan khatia taimak thil pawh ni lo retheih vang pakhat a ni kan rethei si rual awt si kha maw tam tak hian kan fate kha fa kan lo nei tawh a aw khatiang kha tunlaiah hian tum ta se sum kan lak luh hi bualpuiah hian kan kum khat sum lak luh hi a tamin ka hria thlai kan hralh nasa si enrek te a lo awm a aw enrek a lo awm a inhlawhna a tam a thlai kan hralh nasa lutuk ih hei hian mahni intuak a sorkar tel lo a tih dan hi chhe te tal hi chu zawngin tum ta ila chuan kan thei hlawm ang em aw chu chu kan veng hian tan lak kan ngai a ni tun aia tan lak vek a mahni intuam hlawm tum hi kan ngai a ni tih hi ka rilruah hian a awm lian lutuk a ih tin sorkar ah. Sorkar hi kan behchhan leh lutuk a, mahni tumna tel lo chuan engmah hi kan hlawhtling lo tin kan tin zirna pawh ih china ka sawi ang deuh khan ka sikul kal chhung khan Lunglei leh Bualpui inkarah vawi hnih chiah motor ah ka chuang a, vawi hnih ka ṭam chhawl a kalkawngah ih dam tha mang lo a ka kal avangin vawi khat saveh in thim hmunah vanvakamah khuan min kap tep bawk a, kha kha chu rilru khan a ang reng a min kap teuh inhawlh chilh deuh chuan mi lo tin a silai a kau hman a maw a va den ve eee hlauhawm lutuk hei i thawm chul lo a tia tunge mahni kawngkal thawm chul ngai kum tawp sikul kan chawl a ka rawn haw a ka tlang a mahniin au chul a thawm chul ngai mi dawh i zep u chuak tan lo tunge awm ka ti a hetiang khan kan rual u u leh te ti mai ang kan nu leh pa te ruala zirna mi hlawhtling ho tum tak tak ho te retheihna kha chu kan hre pha lo mahse kan sikul kal lai kha chu Bualpui khawtlang hrim hrim pawh hi a mi mir kha kan re thei a tin lunglei te pawh kha a la niang t v lirthei vel a la vang mahse ke a kal ngauh ngauh a lunglei leh Bualpui inkar ka kal zah kal a sikul kal kha chu tunlai hian awm ta se an hlawhtling khawpin ka ring ih kei kha chu le ah khatiang kha. Kan tawp na a ni ta. Ih tunah chuan hlo tho in ti hian inchhungkur kan enkawl a ni mai a. Ih a bak chu ti thei a awm lo a. Chuan kan theih pa tawpin chhungkua kan chawm ve a ni mai a. Ka la thei teh in kha kha ih ka sikul kal dan leh tin ih pakhat chu tlawmngaih thu hla kha hi kan sawi leh lawk ang a. Mi aia tlawmngaih chu harsa, mahse mi aia thawh tam hi engkimah hian khawtlang vantlang hnathawhah leh yma thil tih te mipui a kan hnathawhnaah hian mi aia thawh tam hi tum ila chu chuan midang cho chhuahna a pe a, keini aia thawh tam tum kha an lo awm ve mai zel a, chuvangin tanlakna tam tak kha min pe a ni tih kha mi aia kan thawh tam tumna khan keini aia thawh tam tum kha a hring chhuak a, khang khan aia thawh tam tum kha a hring chhuak a, chu chuan tlawm ngaihna Mizo tlawm ngaihna kha a incho chhuak tawn a, kha kha khawtlang pawn a tangkai puiin ka hria chu chu ih tuna a ka peih lo ai upa te chutiang khatiang tih mai mai lo a ai upa te kan zah thiam a. Ai upa te thurawn nena mitmei nena tin zing thawh te han tih ho a zing tho hma nih te tuma tlai tak tak a mahni inlum a kan thawh anga tho lo a hnathawh ho na chuan a hma ber tum te tlawmngai ber tum te kha chin fo hi chhunzawm kan kan rual u te kan pi leh pu tena an lo tih thin hi chhunzawm zel hi. Tum hi a tha hian ka hria chung chu kan khawtlangah pawh chutiang tih chu ti thei tur chuan nula tlangval te pawh kan chah ve mai mai a nih chu. Umm a lawmawm e. Kha eng eng emaw ngaihnawm deuh deuh mai kan han ngai thlain kan han hria a lawmawm hlein ka hria a, a fuihna thu tha tak mai kha a tawp khan nan. An sawi khang te kha a zawm hram hram kan tum chho dawn a, inkawmna hun tha tak mai min siam chak a, e ka lawm hle mai. Aw ka lawm e.